Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin Easter chibai ka buk a che u. Hei vawinia hian Kohhran hote duhsakna ropui tak mai ka chang a, hetiang hi ka chang ang tih hi ka ring ngai reng reng lo va, heti taka min duhsak avang hian ka lawm em em a ni. Hei kan pastor hmun danga a kal loh tum tak a lo ni leh nghal a, a ti zia hle mai a, tin kohhran inkhawm pawh kan tha a, a lawmawm em em mai a ni. Hei a hetia khawi khawi emaw han awm ve tak leh hetia han sawh hnu pawha hmun hrang hrangah te kan inkhawm vel takah chuan, Bungkawn Kohhran hi rilruin a hre deuh vang vang thin a, Kohhran nuam tak, Kohhran tha tak a nih hi a Bungkawn chu a tih hi rilru a awm leh thin a, i kan tehna a chikim lo a nih pawhin amaherawh chu Kohhran mipui leh rawngbawltu tena Kohhran zia kan nunpui leh kan Kohhran mi dan te, Lalpa rawng kan bawl dan te hi A hlu em em a, ropui em em mai a, hmun tam tak ngaihtuah chuan Kohhran tha ber pawla ka dah te in ni a, i Vainia chutiang ang hmuna hun kan hmang thei tur hi ka lawm a, min duhsakna lawmthu kan sawi nawn leh a ni. Pathian thu thianghlim lo ngaithla leh ila kan tantu khanin Chhiar tura ruat a rawn chhiar tawh a, Philippi bung thum chang rit atanga chang 11. Tunah hian Rom khua mite hnena tirhkuh pawla lehkha thawn bung ruk chang kuana lo ngaithla leh ila tha nge. Rom bung ruk chang kuana Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Krista chu mithi zing ata kaihthawhin a awm a, a thi leh dawn tawh lo tih kan hre si a, thihna chuan ama chungah thu a nei tawh lo. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian ropui min hmangaihtu, ringtu nunah ringtu inngahchhanah, Ringtutena kan ṭawng chhan ber leh kan hmachhuan ber chu Lal Isua a thiat tho leh hi a ni. Chu cham ropui tak chu vawiinah Kohhran ho ten tluang takin kan hmang zel a, Kohhran ho min awmpui zel avang hian i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian ropui. Lal Isua thawh lehna chungchang hi sawi zel tur pawh ni la, sawi tur a la tam hle mai, sawi zawh sen chi a ni lo va, a ngaihnawm em em reng a ni. Lalpa a ngaihnawm leh ral khata hretu erawh chu ni mai lovin, A hlawkna teltu, thaw lehna nun teltu tunah leh nakinah, thaw lehna nun teltu-ah kan tan vek theihna turin khawngaih takin min tanpui ang che. Ropuina chawimawina thil tih theihna i ta chauh ni sela, chung chu kan Lalpa duh tak Isua hmingin kan dil e. Amen. Thaw lehna tunah leh nakinah ti a ni a, hei kan Bible-ah hian mithi tho leh hi na awm nual a, sawi tur thuthlung hlui leh thuthlung tharah an awm a, tin sakhaw dang vuantute zingah pawh sawi tur ting chuan an awm a ni. Amaherawhchu khang Mithi tho leh te kha chu thi leh mai tura tho leh vek an ni a, thaw hlem tih hi awm thei reng reng lo a ni a. Isua ertute khanin Isua kha hnawk an ti a, thi bo daih sela hmuh tur awm tawh lo sela, khawvelah hian a chanchin hi chhui tur pawh hi awm tawh lo sela tih hian duhthusam ber a ni a. Lal Isuana a dam laia a thawh leh tur thu a sawi khan an rilru a verh tlat mai a, a tho leh tak tak ang tih hi an hlau em em mai a. Chuvang chuan a zirtir tena thlana awm kha tho leh tak tak lo pawh ni sela an ru chhuak ang a, tikhan a tho leh thanin an than tir ang a, thlan pawh ruak alawm tiin an sawi ang tih hlauvin thlan an ven tir a ni a. Chutiang chuan Lal Isua thaw leh hi an hlau ngaih ngaih a ni a. Hei Kristianna leh Muslim hi sakhuana ah chuan inhnaih pawl tak kan ni a. Anni hianin Muhammad-a an chhuina vawrh tawp a nia, Isua chu zawlnei pakhatah an ngai a. Lal Isua chungchang sawia an tana harsatna leh an sawi hleih theih loh harsa an tih chu Kraws-ah khen be nia a thi tih chin bakah a tho leh tih chiah kha harsa an tih chu a ni a. An sakhuana hmu chhuaktu aia a chungnun daihna a lo ni a, a famkimna a lo ni bawk si a. Chuvang chuan Muslim unaute hianin Lal Isua thihna thleng phuma awm thleng kha chu sawi nuam pawn ti tho, a thaw leh erawh hi chu harsa an ti em em mai a ni a. Amaherawh chu Pathian Fapa meuh thihna ta a thaw lehna hi engmahina dal zo lo va, engmahina hup bet zo lo a ni a. A thaw lehna chuan Pathian Fapa a nih nasa takin a rawn puang a. Muhil te thawhma hruaitu a ni a, kan rinna siamtu leh tifamkimtu a lo ni leh bawk a. Tichuan, Lal Isua kha thi lo seng chuan a thu zirtir tha te, a tlawmna te, midangte chunga thil tha a tih zawng zawngah khan tawp ni seng chuan kan rinna hi engmah ni lovanga Kohhran pawh hi a ding dawn lo a ni. Tiang chuan kan rinna inngahna, nun thar kan neihna, thil tih theihna kan neihna bulpui ber chu Lal Isua thawhlehna hi a ni a. Lal Isua thawhlehna avangin thil a inthlak nasa em em a, khawvel history a danglam dawr a, kum chhiar dan a danglam a, Indaidana bang zawng zawng a chhia a, inthliarna awm tawh lovin mi zawng zawng ang khatin Lalpa hmaah chuan kan inlan a, a thaw lehna in min hrut rual ta vek mai ni. Chutiang ang thil sawi tur chu tam tak a awm a ni. Amaherawh chu thaw lehna tunah leh nakinah tih hi kan thupui a nih vangin khang ang chi kha chu kan inkalsan tawng a, thaw lehna tunah. He leia thawhlehna Lal Isua thlahna ta a tho leh, chumi piah lamah Kohhran nunah a tho leh mek a, kan nunah hian Lal Isua a tho leh a ni. Chu thawhlehna chu nunpuitu leh hriatpuitu kan ni a, chu chu a taka changtu te kan ni. Hei Lal Isua thawhlehna chungchang hi Mi sawi te hi a ropui kan ti a, amaherawh chu mi chanchin sawi ah hian a tawp mai ang a, a hlawkna teltu kan ni lo ang tih hi a hlawm khawp mai a. Hei inkhel te kan han en a, kan team tan zawng te inkhel tur kan han en a, phur takin kan han en a, an han chak ta ngei a, kan lawm em em a, ral khatah tur khawina min hriat phak lovah Ei tur, in tur tui hnai te nen khan a lawm nan te kan lo ti khanin kan lo ei in ta thin a ni a. A taka kheltu kan ni lo va, tin a hmuna kal ve pawh kan ni lo va, ral khatah TV atanga lo hmu tauh hmu chauh a chu kan ni a. Khatiang anga Lal Isua thawh lehna hi Thawnthu hriat a hria ringawt maiah khan kan tawp ang ti hlawm em em mai a, a hlawkna teltu kan nih ngei hi a pawimawh lai ber chu a ni a, chu chu tunah leh nakinah kan chan ngei ngei tur ringtute nuna a taka thleng tur a ni. Hei a hlawkna kan telna tur thil tam tak a awm a, a thihna leh thawh lehna Ṭawngpuitu ama ruala kaihthawh kan ni a, Lal Isua thawhlehna kha kan zavaia thawhlehna kan ni a, a ni a. Lal Isua thawhleh rual khan kan tho leh a, a fa kan ni a, tho leh fa kan lo ni ta a, ama ta kan ni a, ama hnena kal thei tura permit nei, permission nei kan lo ni tawh a ni a, hei hi a ropui em em mai ni. Hemi chungchang ngawt pawh hi sawi zel dawn ila sawi tur tam tak a awm awm i, thaw lehna avanga kan chan hi a ropui a, thaw lehna thil tih theihna in kohhran ho a hna thawh leh ringtute a hna thawh hi a ropui em em mai a ni. Tin chu bakah chuan hlauhna bawi ata min ti zalehna min chhan chhuak a ni a, hei kan lo hlauh deuh ber hi thihna a ni deuh tlangpui a. Cancer kan chhungte emaw kan thian midang chunga a thlen a, a result kan han hriat hian mi a deng thin a, kan rilru a zam thin a, kan ngaihtuah thlen chu a cancer ve ta a, zawi zawiin a eiral hret hret anga nakinah chuan a la thi mai ang tih kan dawn a, kan ngaihtuah chuvang chuan A thi tur thleng khan kan ngaihtuah vangin kan zam thin a ni. Thih hlauhna kan in nasa em em mai a ni a. Tin chu bakah chuan mualpho te hi kan hlau em em mai a, chet chhiat te hi kan hlau em em mai a. Tin chu mai piah lamah chuanin ah Neih loh te hi kan hlau a, retheih te hi kan hlau a, mi phak loh te kan hlau a, rual pawl phak loh te kan hlau a, khatiang ang chi hrang hrang kha hlauh kan ngah em em mai a ni a. Lal Isua khan thlan thim a luh chilh a, Thlan thil tih theihna leh thlan hlauhawmna, thihna hlauhawmna zawng zawng kha a luh chhuah vek a, a hneh vek tawh a, hnehna nen a tho leh ta a. Tichuan, thlan hlauhawmna, thih hlauhawmna zawng zawng i Lal Isua'n a hneh tawh a ni a, chu a hneh sa ah chuan kan awm a ni tih hi kan hriat reng mai hi a tul em em mai a ni a. Krista chuan thlan thim a ni a. A thawhlehna chuan hlauhna a ti tlawm a, chhuah zalen kan lo ni ta a ni a. Lal Isuan hnehna ah kan chuang a, Lal Isuan hnehna tawmpuitu kan ni a, changtu te kan ni. Hei inkhelhna pawh hian kan hneh sa te hi chu tumahin kan ngaisang ngai lo va, kan en chung ngai reng reng lo va. I Kan tiatpui emaw keimahni ai thiam deuh emaw hi kan huphurh thin a, hmachhawn hi kan lungngai thin a, theihtawpa i inbuatsaih tul kan ti thin. Tunah hian entir nana Bungkawn Venthar Kohhran member zawng zawng leh hemi Bungkawn Kohhran member te hi inhrui pawh dawn ta ila kan ngaihah chuan hnehsa Hneh kan huphur lo ngawt a, engah mah kan ngai lo nga, kan zavai tel pawh ngai hlei nem te pawh kan ti nawl vel mai thei na, kan huphur lo nasa hneh sa tura kan ngaih avangin anmahniah huphurna kan nei reng reng lo a ni. Lal Isuana thihna te, hlauhna chi hrang hrang te a hnehna hi kan hnehna a ni tih hrethiam ngawt ilang chuan hlauh tur hi a tlem em em mai dawn a ni a. Lal Isuan hneh sa ah kan chuang a, Lal Isuana a hneh vek tawh hi kan hnehna a ni tih hi pawm thiam elang chuan kan tan chuan hlauh tur hi a tlem em em dawn a ni. Chu chu Lal Isuana min pek a nih avangin a thaw lehna a hlawkna teltu kan nihna a lo ni ve leh ta a ni. Tin chu bakah chuan Thil tih theihna rawngbâwl hi thawhlehna thil tih theihnana a tum leh kan chanvo atâna a lo ruat a ni a. Paulana a châk êm êm chu thawhlehna thil tih theihna chan a ni. Sual leh thim lal hneh zêla Lal Isua ram zauh zêla thil tih theihna rawngbâwla thlarau a khata rawngbâwl kha Paulana a châk, a hriat belh châk leh a chan belh zêl châk chu a ni. Chutiang chuan hei degree avang te, kan chhiar zau avang te, thil kan lo hriat tam tawh avang te, Experience kan nei that avang te hian kan thla te hi tam tak chu a muang deuh ngawt thin a. Kan zingah kan pawlah khatiang ang dai zau te, chinchang hria te an awm te chuan kan thla te hi a muang fo va. Thusawi mi te nena rawng kan bawl chuan kan thla pawh a muang fo va. Khatiang reng reng khan keimahni ngei pawh hi chhiar zau thawkhat Inbuatsaih tha thawkhat a hre thawkhata kan inngai nih chuan confi deuh takin inring tawk deuh taka chet a awl khawp mai a. Thaw lehna ah erawh chuan khatiang ang mihring lamna kan chhuan tur ang chi reng reng, kan chapo pui ang chi reng reng, kan indahsana tur chi reng reng kan hma thei ang zawng zawng a hi. Heng zawng zawng hi dah tha in heng hi hmachhuan tawh lovin Lal Isua tho leh thil ti thei a kha hmachhuan tawh tur a ni. Rawngbawlna ah hian Lal Isua tho leh thil tih theihna hmachhuan a, chumi thil tih theihna ah chumi hmanga rawngbâwl tur chu kan ni. Hei mi tam tak hianin kan rin hi chu kan ngaihdan, kan duh dan te a ni fo mai a, chutah chuan kan innghat duh khawp mai a. Bible zir mi tam takina kan innghahna ni ve fo leh kan tlakchham ve deuh ni awm tak chu kan hriat zauna, kan chhiar zauna te khatiang ang te kha a ni fo mai thin a. Chutiang chuan kan experience te, kan hriatna leh kan inkhawlkhawmna ang chi te ang te kha, khang ang chi te ang te kha kan ring fo va. Bible aia rin hi kan lo nei thin. Bible thu aia rin zawk, innghahna zawk, thlamuanpui zawk, duh zawk hi kan nei fo thin. Chu chu mi tam takin a kan tihsual a ni fo mai. Bible hi thil ti thei a ni a, Bible hi innghahna tlak a ni a, Bible hi an nung a, Lal Isua thihna leh thaw lehna thu inziahna hi chakna hnar a ni tih hi kan innghahna ni sela duhawm hle mai. Keimahni atanga chhuak kan finna leh kan theihna kan thiamna ni lovin Lal Isua tho leh thlarauina min thuamna, chumina chakna min pek a nge chu hmang chhuak a, chutiang anga rawngbâwl tur chu kan ni. Lal Isua tho leh hmachhuanin chu chu rinchhanin chu chu innghah nana hmang thlapin chutiang anga rawngbâwl tur chu kan ni. Tin chu bakah chuan mihrinna hneh tura thuam kan ni. Kan mihrinna hneh thei turin tho leh chuan min thuam thar a ni. Mi tharah min che a, mi tharah min siam a. Tiang chuan keinena kan hneh theih reng reng loh kan tana chai ngaihna awm loh a hi hneh thei turin tho leh Krista chuan min thuam thar a ni. He mihrinna hi a chak em em a, khap beh zawh a ni lo va, sim hlei theih a ni lo va, rang tak tak hian a inlar a, kan hriat loh kar hian a rawn che leh thin a, chutiang chuan hei awhna sual te ang te hi a che rang em em a, kan awt reng mai nia. He awna sual teng teng te hi kan pai reng mai nia, tisa chakna mi pangngai chuan kan nei zel a, hei a chak em em a, duhamna teng te hi kan nei nasa em em a, mahni thu te hi kan duh em em mai a, tin chu mai bakah chuan thuawi te hi har kan ti em em mai a, kan chapo hma em em mai a, engemaw hlekah Ti thei ta lua ah kan in ngai a, kan chapo thuai a, tin kan thin te hi a chhe em em a, an mai te hi kan hrat em em mai a, chutiang zel chuan dawt han sawi mai te hi kan hrat em em mai a ni a, hei RNCC kan bialena kan buaipui ber mai hi ni sarih atang khan ni 16 thlengin camping ah director a min ruat avangin Ka zuk riah chilh director room ah ka zuk awm a, chhun zan zawmin ka awm ve a tikhan ni 17 tukṭhuan ei khamah ka rawn chhuak chho a, khang campers te kha ruihhlo ti leh zuin te an ni a, a zuin taka kha chu an ziawm deuh hlek a, an infit deuh mai a, a ruihhlo lam ho ah kha an infit har em em mai a. An zia kha speaker in an sawi thin a, a ngaihnawm ang reng a, nuih pawh hi a za ang reng thin a, a chhan chu amah kha lo ti nasa lutuk tawh a nia. Tichuan nasa taka tia a thisen kal vel zawng zawng pawh buai khawp a khatianga inchiu nasa kha a ni tawh a, a central line tih zawng zawng te. Tin chu bakah chuan an sim a, an nghei a, Chennai ah te, Delhi ah te, Kolkata ah te, Mother Teresa Charity ah te ang te khuan hemi ruihhlo ngai te zia leh enkawl dan te a lo zuk hren a ni. A hre hle mai a, a ruihhlo ngai te zia langsar em em mai chu dawt han sawi mai hi In smart em em ringawt mai a tia. Hei inchhuah chhal mai la rei lo te hian A dawt ngial ngan tak mai awi awm tak si hian min chhang nghal zat zat thei mai a ti. Chutiang chuan dawt sawi te ang te kan awlsam em em a, lem chang nun te kan ngah a, ver vek tak te an kan awm zing em em mai a. He kan mihrinna kan pianpui a hi keimahnin a kan hneh theih lo, kan hneh hman lo, kan inrin hma a lo lang leh thin, lo inlar leh thin hnawk sia hi a ni a. Hemi hneh thei tur hian Lal Isua thihna leh thaw lehna kha Lalpan min pe a, chumi hmang chuan he kan mihrinna zia hi a hneh thei a ni. Chu chu thil pek ropui em em mai a ni a. He kan mihrinna zia hi a lo inlar thin mah sela, inngaihtuah chhuah e ka tih loh tur a ni a. Ka ti lo tur ka lo ti leh ta nia va pawi em han ti leh mai te khi a lo tha em em mai a. Keimah pawh hian ka ti fo mai a, hmanni lawkah khan a hmanni lawk kan tia nikum chu ni dep tawh saw lai kan bazar ah sawn a chawhmeh ka lei dawn a phone hianin in lama mi kan nu ka va bia a hei chawhmeh chutiang chu a awm a chu chu a awm a chu chu a awm a enge ni lei ila thang enge ni ka rawn leng ka tia kan bia a ni. Ani chuanin, A, i duh duh kha rawn lei mai rawh tia khatia kan inbia kan tawngkam kha chawhmeh zuar tunu khanin lo ngaithla kiau mai a, in va awhawm em em ve ti ta anih chu mawle. E khai a, kei chu thinchhiat te an te hi thinur te hi ka tum tawh leh nem te kan ti zui a, ani chuan kan pa nen in inthlau lutuk. Kan pa nen in in ang lo lutuk a ti ta ringawt mai a. Chumi kan sawi duh na chan chu thinchhiat tawh lo te, an tawh lo te, vui tawh lo te, mahni inkhawngaih tawh lo te, khatiang ang awhna sual lakah te, fihlim te duhin than ti thin mai la, a lo lang leh thin, kan inven hmain A lo inlar leh thin. A lo inlar chuan ngaih inngaihtuah ila, E, khai ka nih dan tur ang ka ni leh ta lo. Ka ti lo tur ka ti leh ta, Lalpa, ka ti sual a ni, min ngaidam rawh tia Lalpa hnenah ngaihdam dil a tawngtai leh thin a tul em em mai ni. Chutiang chuan he thawh lehna nuna hi he dam chhung ngei hian kan leia kan awm lai ngei hian kan chhawr ang a, Tho leh nunin kan nun anga, tho leh fa nihna kan nunpui anga, chutiang chuan khawvel nun hi kan hmang tur a ni ang. Hei hun a kal ta zel a, thawh lehna nakinah tih chungchang thu han thlur leh lawk ila. Krista chu thawh lehna hmahruaitu a ni kan ti a, amah angin amah ringtu zawng zawng kan tho leh dawn a, tho leh nihna kan chang vek dawn a ni tih kan Bible-in min tiam a ni. A ropui hle mai a, thlamuan thlak hle mai a, amaherawh chu he leia tho leh nun neitute chauh hi Nakina tho leh tur te chu kan ni tih erawh chu theihnghilh lo ila. He leia tho leh nun nunpuitute hi Lalpa hnena chatuana cheng tura a kaihthawh leh tur, van taksa a awm tur leh van thuama inthuam tur te chu he leia tho leh tawh sa te kha kan ni tih hi hria ila a tha awm e. Tichuan, thawh lehna chungchangah hian hei Lal Isuana a thawh leh a zirtirte hnena a inlar khan tho leh taksa chuan hetiang hian keimah hian an awm a, ruh te tisa te, Hetiang ang kan nih nang pangai chiah hi a la nei a ni. Tho leh thlarau ti avanga rau rei ruai takna awm lo thawm chauh hriat theih ang chi. Hetiang huai ang chi kan ti emaw, a nih loh leh a hrang kan tih ang chi, a tak tak hmuh tur awm si lo, a thawm hriat tur ang chi ni lovin, tho leh taksa chu he leia kan taksa ang chiah hian Kan tho leh dawn, chutiang chuan tho leh taksa kan pu dawn a ni tih kha e hria ila. Tichuan, kan thawh leh ah erawh chuan he leng kan pianphung ang chiah leh kan awm dan ang ang hi chu kan ni tawh lo vang. Mitkhap kar lovah tih danglamin kan awm anga van taksa kan pu thung dawn a ni tih erawh chu hriat tur a ni a. Hemi thawhlehna chungchangah hian hei Seventh Day Adventist te nen hian kan ngaihdan hi kan thurin hi a inthen deuh phuk mai a, anni hi chuan kan thih hian kan thi vang vang mai a, kan taksa hi tikhan a tawih the pawh tawih sela tikhan thawh leh hunah kha taksa kha Lal Isuan a rawn kai tho leh ang a. Tih hi an ngaihdan a nia. Ringtu pawh ni la, khawimaw lai lo awm lawk ang chi kha a awm thei lo nin tia an ngaihdan a ni a. Keini erawh chuan ringtute chu kan thih hian kan thlarau hi Lalpa hnenah a kal a, tichuan ringlote erawh chu hrem tura buatsaih te an ni tia hi kan kohhranin a kan inzirtir dan chu a ni a. Amaherawh chu Kan thi a, kan taksa leiah phumin a awm a, a lo ral a. Kan thlarau Lalpa hnenah a kal ta a, thaw leh hunah kan taksa hi a tho leh dawn a, kan thlarau nen a inbelhbawm leh dawn si a tih laia hi kan Kohhran thurinah hian a ngawi ta a, a sawi ve ta lo a ni. Wales kan thurin i lak chhawnna ber hi chuanin a lo sawi kim deuh hlek a, Anni chuanin he kan taksa leia kan an phum a, tawih theia an awm a hi kan thlarau Lalpa hnena kal a hi, nakin thawh leh hunah chuan kha kan taksa leia phum kha kaihthawin a awm ang a, Lalpa hnena awm thlarau a nen khan tikhan a inbelhbawm leng a, tikhan hetia taksa rilru thlarau puma kan awm ang chiah hian Kan awm leh ang tih hi an sawi dan chu a ni ta a ni. Chu chu a taka hmu leh a han hria taka kha kan awm lem lo vangin kan Kohhran hian chuanin khatiang thleng thleng khan a ziak ta lo va, chutiang thleng thleng chuan mi a zirtir hran lo va. Kan sawi ang khan Wales lama mite erawh chuan khatiang khan an sawi thleng a ni a. Eng pawh ni sela kan Bible kan chhiar atang te, Lalpa kan pawlna atang te a kan hriat dan erawh kha chu keimahnia innghat sela a tha nge? Tichuan khatiang anga kan awm hnuah khan rorelna tak tak kan hmachhawn tawng a, chutah chuan kan sawi tak ang khan he leia thawh lehna nun neitute, Lal Isua thawh lehna tawngpuitute zawng zawng chuan Thiam changin Lalpa hnenah chatuanin an chawl ang a, amaherawh chu he leia thaw lehna nun tawngpui ve lotute, khang zawng leh zawngte erawh kha chu inchhir leh hrawm ti leh mang angin khur zawih zawihin an awm thung dawn a ni. Chuvang chuan vawinia hian Lalpana tho a thawh leh rual a kaihthawh kan ni tih hi pawm thlap ila, tho leh fa kan ni tih hi chiang ila, tichuan tho leh nunin nung ila, tho leh thil tih theihna nunpui bawk ila, tiang chuanin Lalpa mittlungin Lalpa duhdan anga Nun hi hman tumin a rawng i bawl ila, tiang chuan he leiah thawh lehna nun tawngpui tur nakinah pawh tho leh nghal tur kan ni tih a chiang em em dawn a ni. Chutiang tur chuan inbuatsaih ila tha awm e. Lalpana thu kan zah tan malsawm rawh se. Amen.